zan rei to taka hian truck pakhat hian zin kong thui tak zo in highway pakhat hi a zo meka he truck driver in he kong pui a zo mek la hian trio chum chur jing in thil dang lam tak mai hi a motor da scam chuan a lo record fu ta ni. Yeah, man, this scared me so bad. And it seemed like I was the only one to notice it. Now you're going to see some really weird fog coming up here, and then there it is. I think it was a ghost truck. What do you guys think? Heti kong puya motor atlan mek la hian ama hian trio chup hi run langin truck pakhat hi arun lang thut maya he thil lo lang hi truck tak ni lovin motor thla ani ber mayang chu he motor khaltu po hian athil mu hi mak chu ati khop maya soi ngai na po a hrebik lovani ama atlan mek truck la hian he thil hi chu a mu ve pona lang lova he thil hi thil thleng mak tak chu ani ve ngei o me mi tam tak la chuan he thil hi edit chup mai ani nge an lo ti le man mo towa he thil thleng kan mu me khi a lim nge a tak chu ni tang le i ngai dan han soi ve te le rum khat chu otong galon hian Indonesia ram chunga thlanmol rang saber angan soi mun hi atlowa mi te soidan chuan he thlanmol hian an chia keng tel ni in an soya he thlanmola hian thlarau sual ponti lenak chu a cheng ni in an soi bokani local legend atanga alan danin ponti lenak hi nau chunga borin a thla chol ha dam theilo chu thlanmola hian awa kol vel thina heng thil te wang hian mitam tak chuan zan lama chuan he thlanmol rang tian soi hi an tlo hre hle maya heng thil mak pui thleng thin nia an soi te zong hi revek chung chuan otong galon chuan zan rei to taka hian he thlanmol hi atlowa mitena an thil soi tam jok phei hi chu a oi ho lo maya hemi wanga thlanmol tlo po hi ani deuh renga atir chuan eng thil ma chu atong bik mai lova ma sela thim zinga tanga eng thome muni thom dang lam tak mai ro chuak chu hriai in a flashlight chuan thlanmol kalkong lampang chu a chhun rui maya chulaya thlak lai chuan he thil dang lam tak mai hi atong ta ni satu truk 1 2 Saraba anjing anak ơi flashlight ina chun chin thim lo chin atang hian me chia ti riat tak hian he thala tu hi chiang zet mai hian chelo chang lo hian arun ena oisen tak chuan athil mu na lama chuan chak zet mai chuan atlan phaya a nam mun awatlan thlen chuan eng thil ma mu tur alo le to mi lovani kha thil kha a mu suale moti mai turin eng thil ma chu a le to mi lova are hian are tlok mai ani tual mi ten he video footage an lo mu chu makan ti ve hau lo maya thil thleng om takani an lo ti hlau thungani a mu to tu te soidanin khating ang deuh chi khan zan laia arun in la thina en chen tuma an wakal naya piangin mutur ommi lovin abole de thin ani ome otong galona chi hi he thlanmola pontilanak lola fu om chun ani mela he thil hi irin zong ani yem atak tak nge nianga lem chan ang tak jok niang le DWI hian thalak danglam tak mai hi social media lama hian ron pho chuakin alo en tu te mak ti chu a hlo hle ni e thil thlen na hi Malaysia ram chunga ni in ani sile a thian te chuan volleyball match enin an hlim tlang hle maya an zinga pakhat chuan an thla te chu ala kol saka un hlim takani ngei porin omani masela annuwa an thalak te an han en le chu an rin phak bak thil a thleng tatlat mai he thil hian an mani mai poni lovin alo en tu te piang mai mak ti chu a hlo hle ni an omna hnung lampang thim deuh ro balhla kungkar tang hian eng thilomani tuimani hian an mani lampang aron hoilai hi alo lang theya
han en reng hian mi hring pa ngai ni ro ti chu a chiang reng maya an ni ho la hian he thlan lak lai hian he thil hi a mi lo thu an soi ve mo mai sia mak ve tak chu ni he thalaka thil mak tak mai lo lang hi an edit chop mai ani lo thu le an lo lak fu tak ani thu chu an tang na ve hle maya an rin da chuan he volleyball match an en me khi he thil dang lam tak po hian arun en ve ani chuan ring deuh ber maya eng thil chi nge ni ya irin ve le he thil hi museum security camera ina alo report fu ni ya he thil thlen na mun hi Museum of Curiosity Nottingham England a omania he museum a hian thil hlui tam tak te le thil mak tak te chu da khomania tun hnai dewa tang khan he museum a thok tu te hian thom dang lam tak te bungrua an mania lo chele rengot thin te chu an hmuwa heng mai ba ka hian mu thei si lo eng thilemuni in ai en tlat nia hriat na te chu anin nei fo thina an ngai tha thei lo chuan building pum pui maya chuan CCTV chu an kam chuak ta vek maya heta thil lo in record fu an han en chu an ngai tu na chu a buai map maya ni main hall pakhata hian thok le khata chhum ni om tak thil var hi arun lang thut maya he room chunga hian he thil var hi azam kula a hnu rei vak lova chuan maktak maya arun lang ang chi khan maktak mayin abo faile ta vek maya ni he thil chau hi he museum a thil thleng mak alani tlat lo maya museum a thok tu te hian thil tangkai vak lo te chu basement chunga chuan anda mai thina he basement a po hian CCTV camera chu kamin heta CCTV camera hian thil dang lam tak mai alo la la fu cheu maya basement top thim china hian mi hring ang tak mai thil var hi arun in lara he thil var hi engma chena lan hnuwa boru ka chuan a tham ral zui le ta ni a video quality hi a san lutuk lo mai pialama zana thil thlenga lo ni bok nen thriat thiam po a har hle maya chuti rualin mi hring ruang am ngai ani ti chu hai ruala ni lo museum a thok tu te po chuan an CCTV camera chu thataka a hna tho thu le chin lo na anei lo thu soin he thil thleng hi camera chin lo wanga thil thleng ani lo thu soin a thok tu te ngai poin eng thil nge ni ti hi an hrian bik lo thu an soi tel bokani mi then khat te chuan heng museum a bungro then khat te hi rangin heng te wang hian thil mak tak chu a thleng ta ni chuan an ngaya mi then khat ve thung chuan he museum hi thla te ne na in kalpona spirit portal ni chuan an ngai ve thunga eng thil tak chunge he museum a hian thleng ni tang le he thil hi social media lama hian kemi LK hian ron po chuakin ama hi Higueras Hospital Chile muna thokania October ni somni pasari kumliam ta khan kemi chu elevator a chuan chuangin chhong khatna lama damlo kan tur chuan a chuk thla a hetia lu do chi tia hian elevator khol chu ron chiang lovin a kong khar chu a in khara a in hong le thina chutiang reng chuan a tareng mai ani lau thong deuh tak chung chuan a phone chu phorin thil thleng chu a lo record ta elevator kong khar chu in khar turin ron tol na yin a tol kir le thina heti la hian a hmalam bang phen atang hian mai rengot hian kemi hi aron en zok lai hi alo lang theya he thil hi reilawa chuan a pillu le nga la he thil khen lai hian kemi hian eng thil ma chu a hmumi alawa a hnuwa he video footage an han en le chu he thil danglam tak mai hi hmu in a ti hlau thar hle ni mi te po chuan mak chuan lo ti pui hle meya hemi wang hian hemi video chung chang hi hetiang hian arun soi bel lea
Trabajo en el hospital Higueras, en la UCI pediátrica, en el tercer piso. Fue un día 27 de octubre. Tenía que bajar al primer piso para ir a ver a una colega que estaba enferma. Y tuve que ir al pasillo donde está la UCI adultos y tomé este elevador que empezó a abrir y cerrar las puertas. Se abrían y se abrían las puertas, se abrían y se cerraban. Y subí la historia, fui a ver a mi colega. No pesqué mal el celular hasta que en la mañana me di cuenta que muchas personas me habían hablado que se había visto al final del video donde aparecía una persona mirando. He thil thlen hnu hian hospital security te hna chun kal ngalin he thil thlen hun lai darkar le nia chuan hospital security te chuan an han cheka ma seng thil ma chu an hmumi lovani damdoi ina thokemo dam lovemo mi hring hrim heti hun lai hian he holwaya hian tu ma an om lovani a thopui mi then khat te chuan hetiang hian abula chuan an sui le nga la kha thila lo lak fu nam huna khan thlan lo hmu thin to thu te chu an ril boka ani po hian chung an thil sui thla chu atak nge yin atong ta ni in angai theiani kum in July sang ni somni panga khan paranormal lampang tuichil tu Dan Rivera chu aboral thut maya ama hi kan riat dan tur chuan Annabel Dol no telem frang voitam tak lo suana lo khoi to tu ania Rivera hi aboral hian kumsum nga palimi ani ve towa ramchunga tura kalkula hian hotela thia charania Rivera hian heno telem bom hi ajin kulna chuan kengkualin mi te mu thei tur chuan a pho chuak thina ma se tum khat chu van duina a thleng tatlat mai Annabel Doll movie lo en to tu te chuan he no telem lo omzia hi kan hrechiang viawin arin oma he no telem hi no telem satle ni lovin object rang an soi to zinga lo omber pakhata ngai ania he no telem hian nasatakin mi chung kwa te lo ti buai to in an chung ko be chan hian movie te hial lo siam alo ni towa mitam tak ngai dana phei chuan a khoi ringot po hi thi na tham ani in an suya aboma tanga lak chu ngat phei chu thil thiang lo tluk nia ngai ani mitam takin nei pon nei that ngam lo Annabel Doll hi Dan Rivera hian voitam tak alo khoi fo to thina athi ma lok po khan Dan Rivera hian he no telem rang bom hi an la choi kualani tianga thia char ani ta ka phei chuan zeldin ti chu atam zui ngal le maya Tragedy at a stop on the nationwide tour of the supposedly possessed Annabelle doll. One of the doll's handlers found dead in his hotel room at the age of 54. Annabel Doll voitam takalo khoya wang khan Dan Rivera hian athi pha niang ti tu chu an tam hle ni Rivera thi na le he Annabel Doll hian inzom na an nei theini in iring ve em Rivera hian athil ti lo top tur thil alo ti ani theingem nge ni nga thi dan pa ngai zok niang le Thil hi Reddit user pakhat Federal Swim 9423 chuan Reddit lama hian aron pho chuaka an in hnung lampang beke ta hian thil dang lam tak mai hi alo thleng tlat maya he thil hi an beke security camera chuan an in bul basketball court a hian thil dang lam tak mai hi alo record fuwa eng CCTV te hi misul lakatranga an him theina tur le thil poipo lo thleng se an riat chu wat theina tura an kamania ma se tun trum chu misul ni lovin paranormal thil lampang alo record fu tlat mai Reddit lama apo sa po hian eng thil nge kan be ke ta thleng hi ti chu na ron da a eng thil sia chunge alo record fu in enteang thilwar phe lampang pian lian zet mai hi basketball court a hian akal lai hi alo lang theya he thil lo lang hi me khu lampang emo chum lampang ani lo ti chu chiang reng maya he thil lo lang hian a pian chu thlak mi lovin basketball court a hian akal tlon thei tlat maya chum lampang chu ni se khati chung khan a pian hi ain siam dang lam man arin omani mihring lampang pian ani ti chu riat thei tho ma se a pian mang hi chiang takin a riat thei lova a sang em ani ti ero a chiang hle thung ani